i chan sin tlang pui min shil thengim Kaming chu ka soi shi lo nga tuna hian Champhai district da kan nia kapi le ko unaw patinen kan cheng me ka office pakhata ka thok ve me ka ni ani chuan HIV kai ti i hriat dan kha min shil le thengim ka kaida na chang ka soi lo mai nga kumsom paruk mi ka ni lai hian belpa ka ni china ka belpa nen chuan 6 kan mang ve china chuta chuan condom te in mangai lo nge in mang ve zeu zeu thin nge ting nge condom lam shim khare ruwa khan om lawa indan na damdoi hi alo le china chuan chu min 80 china kala no pan ema wang khan rai kha ka lau bera ni mai chuan han soi bel zel te chuan ka belpa chuan ngai zong dang alo nei ya chu wang chuan kanin chen ta a hun lai kha chuan ka lanal tuka ka ngoi ni mai chumi changa kumni nu vela chuan ka chanu hi adam lau vaka zai ngai na oma chu damdoina thisen test turin ka kalpuya ka chanu chuan shiao lau lut tuka a tha te khur zoi theya chumi wang chuan a om ve te khan namma khan test vela a lau pha de wang an tia chuta chuan ka thisen chu ka test ve ta karin lau lut tukin ke ma zo kha ka lau positive te ya ni chu zelo le me chuta chuan ka belpa hlui bak chu sex kalakman pui ngai si lawa ama chu ni ka ring to chuta tanga karil ruwa lo lang pakhat chu kami hun lai khan nang ma poi ni tho karinga condom man na chang hre si lo khan rai lo ringmut khan ril ruwa alo om thina ka wang khan he rai lo na dam doi ang te khan lo ta ma se condom awanga condom mang lo kha chuan nat na chi sang ang te kha akai the ti zo kha an lo ngai to lo ni khan ka hre nang ma po kha ini thawem kang hun lai khan ngai to na changi hre chu sel ndo chuan kan no pana wang khan rai ringot kha kan lau ta condom kha enge apoi mo na kan ti don nge po kha kan shelo ril ro han om lo shima chuan apoi per chu tiang hei enge nang kan lan no pan lu tuklai 6 kan lau mang khania ni lo se chu condom man na chang te kha lo she to ni la chu HIV hi ka kai lau turanya chuan soile nu HIV mai ba ka ma taka sex lau man kha chu tun thleng hian chulam har san na te ka nei pha a damdoi ne na kein en kol reng ngai pha a ani chuan ni cha han kum ni nuai ti khan ka hria a kum ni nuai in test ngal ti na ni ta tro chuta chuan in treatment te ila ngal nge tin nge van duai rawa ka van nei let ling ka tia chan chu ka chan nu kha local pui lo ila chu thisen thi test na changi kala shekher ngem ti ka shelawa khata ka test sa ka in shat ma wang khanin kein en kol fata khanin tun ka ngai twa chang hianin lo shevat lo ila chu tun te hi ka dam thlang ngem ti te ka ngai twa china ART te kala cha a chu wang chuan tuna hen pangai takin kan nung thei pha ni poi mo khup mai tro kham ni man ni lawin hriat chian ma kha ani chuan thlir tu te ta na thu cha soi du in shim kha han soi vele te sa chuan thalai te ka cha du chu kumno pangten sex lo mang lo se ti hi nia nupui pasal nei ma chuan sex a thei sham chuan lo mang lo sham se chuta chuan an lo mang pal ani pon ke ni anga HIV kaya an om lo nan condom te lo mang sham se indan na dam doi ringot chuan HIV la ka chang na a chan him thei lawa chuwan chuan condom lo ngai poi mo sham se ti hi ka cha mul tua chuan adot le a chuanin sex lo mang to pal voi khat lek po lo mang to pal ani chuan anthisen test vat na chang hria se chu chuanin enge nang poi thui zok a thlen lo na a veng thei donin ke shani in en kol na ma se tro le kan lo me
in dan na awangin ni rai lo mai the ma se HIV ro adang thelo ti hriala tuna kan thian nu chan chin atang khan nupui pasal nei ma in sum thei thlot lawa sex ilo mang don ani chuan condom mang nge la condom tel lawa sex ilo mang pal ani chuan mani in hre chiang vat turin percentage vat kha poimoni mizo te hi thian chan thi ngam mi huai sen kan in ti thina mani in hre chiang lo tur khop chuan lo doi jep suang che